kan garage hi ate deuh lek to motor a thawh hlei thelowa kan an Zauh dawn in helam side a hian na thar kan nei le to a hei a thawk tu pa te mystery kan sor chu nia ban phiar ve thlap angai cement ban ke chune khur te kan han laia boi thlau ve khop mai pangai ve thlapin a te dang angin ik chaklon soron po hi avul ve view light so we kan zog to kan latify lova thutna nuam tur khani hi pang parte hi aming ka selo moi tlat mai ka duat view hei mun te kan siam ve a saron lui salon saron thar saron tarto la moi ve fe re umai